Awle hei vawiin chu National Highway 306 kawng siam mek update kan rawn nei leh dawn a part 2 nimin lamah khanin kan zuk dah thlakna kha khawi chen nge an khawih tawh tih kha tunah hianin kan thlen thlak hunah khan en leng a chuan kan han sawi duh pakhat chu Lung hi duhthusam ah chuanin ah khut lampang lung hi lak theih ni sela chu duhthusam ah chuan a tha ber mai a rel te pawh hi tunah hianin railway company lam te hi sorkar lam te hian han be pawp sela inbiak remna nen la service pui pui ah la service lo mah sela. Anmahni pur inchawk luhna an hmanrua han lak luh nan chuan rel an hmang thei tawh tho a, chuvang chuan khumi kawng siamna bik khu chu lam lung tha khu rel hian rawn phur chho thei se chu duhawm khawp mai a, amaherawh chu duhthusam mai nia tak rama thlen hmel lo a chu chu mahse kan sawi lang ve lawk a ni. Mizoram lung hi chu Aaa hetiang ang national highway tak tak ang chi han hmanah hi chuanin a chhuan awm lo a ni. Mi ram anga lungchang tha hi kan hmang pha ve si lo a. Hei motor ke 12 nei te a tam em em mai nitin mai load rit em em mai hian rawn phur lut zut zut mai a. A nileng zan khua mai hianin kan kawngpui hianin load a la a ni ringawt. Mai a chuti khawpa kawngpui rit a nih vang chuanin kawng hi a rinawm em em a ngai a chu chu kan material hianin a pha lo a ni khatiang ang dawl zo tur kha chuan chuvang chuan phai lam lung tha chang tha em em mai te khu han hmang thei se chu a va han duhawm em tih kha kan han sawi ve mai mai a ni umm awle tunah chuan tihian kan load mek a load zo tep dawn load chak khawp mai a ngira naute hei ngira te thian ho hi. An lawt chak em em mai a, an lawt zawh veleh hian kan tlan thla leh vang vang ang a, khutah a hmunah te kan zuk bun leh dawn a ni. Eng chen nge an lo siam tawh te kan han en ang a, an siam chak viau ngem aw. Chuan kan hriat tur chu kawng siam pangngai ang tak hian an siam dawn lo a, umm kawng khuar ah accident pawh hlauhawm khawpa khuar chhia. Khatiang ang kha an hnawh mar a, tlan theih naw naw in tunah hian an repair dawn niin kan han hria a, chiang takin kan va hre ve lem lo a an tum dan hi. Umm chuvang chuanin kawng mar tha pangai han tlan zar zar thei ang chi kha tunah hi chuanin a la beisei awm lo ni tih kha kan hre tlang dawn nia. Nizan lamah te kan han tang nasa khawp a, hei motor te a berh vek mai nia, pui tak a ni side glass te. A rawn vawm thuai thuai mai a chirhdiakin pui tak a ni pui tak a ni zan kan tan ang chu maw tang nasa tak kan ni mahse khawlai kawngah a ni lo kawng hranah a nia ve thung a na ih khutlam kawng kan kal thei ta si lo a hmun hranah kan kal a ah chumi hmun hran kan kalnaah chuan kan tang mai a zan pawh kan meng rei hle a ni ni zan chu umm awle tiang kan lawt zo chu ni deuh tawh mai a kan kal tep tawh e. Aw leh lawk kan kal leh hmain kan kal hmain kan sawi leh lawk duh chu he video kan siam hi ah mi tu emaw kan va dem lampang a ni lova tumah kan va mawhpuh lova mi va chirh thehna lampang kha a ni lo tih kha min lo hriat sak dawn nia party inbeihna ang chi te phei chu a len hian a leng lo hrim hrim maw eh keimahni thinlungah hian a awm lo hrim hrim chu chu min lo hriat sak hram dawn nia tuna kan rawn tihna chhan pah zawk tak chu. Hetlam hnai kan lo ni vangin khutlam kawng chanchin khu min rawn zawt hin awm ve thin a ni. Ah khatlam kha eng nge an khutlam chanchin te i hria em tiin kawng chin hi min zawt ve leh nawlh nawlh zel a. Chuvang chuan e taka na khutlam kawng khu ih hetia kan han kal takah chuanin inti lang ve teh ang tiin ih mina kawng chanchin te an lo hriat ve theih nan tia ih rawn ti mai chauh kan ni tih kha in lo hre dawn nia. Khutlai kawng kal tum si kawng a chhe lutuk. Tia kal ngam si lo tam tak hian awm thin avangin hei hi ah mi pahnih khat talin kawng chin ah an lo hriat a an lo chhawr tangkai ve takin tiin kan han siam ve a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia awle hei kan la lawt zo lo deuh a kan la lawt mek a an dawhsawn lawk ang e hei hetlai ah hianin. A la vum deuh thur mai hetlai mi hi kan han tawh ang a chuanin an vawm leh zuai zuai anga zo mai tawh dawn a ni. Awle kan lawt zo ta a kan kal dawn tawh e. Umm tian sairang chu kan pel leh ta der mai a hei hetlai hi sairang piah kawr kawi saw tui chawina hmun kha nia chuan a chhak hi railway hawina. an laih kha a ni ta a ni tian leivung hi a rawn tawlh tha vak mai a hetlai kawr hi a rawn hnawh nasa em em mai a ni railway leivung vel khianin turu khawp mai hei tlai kawr hi kawr te thianghlim ve pangai tak ni turah kan ngai ringawt a hma chuanin tunah chuan heti hi a lo ni ta hei chuan tlai hian hnathawk tlai hian hnathawk an lo awm map map a hei ah an ti tha hle mai eng kan kal zel ang aw. Tlang ve deuh dai hei road roller te pawh an lo duty bawk a tikhian tlai hnathawh hmun khat an ni phawt a saw lamah keini chu kan kal kan kal phei dawn a ni aw hetlai hi a lo khuar chhe nasa em em mai a chuvang chuanin kan hun leh hrih dawn ni khutlai khuanin kal let chhin phawt teh ang ka hrelo khulai huang kan kal thla chin teh ang khulai khuan min lo thar in ka hria gate chhungah maw. Sawtlai mi ten maw? Khutlai lo duty te khan ami? A. A. Zuk kal tha chin reng reng e. Khutah khuan min lo au a ka zuk kal chin lawk. Tlai hnai khawlai hnaiah chuanin bun turin min lo au niin kan hria kan let leh lawk a ni hei a nih loh tak leh kan let leng a ni mai buaithlak dawn khawp mai a kal tha leh chhin phawt ang aw hetlai hnah hian keini chuan kan bun ta a chuan umm thiante chu sawtah an va tlang phei ni hla lamah chuan ah hna hi a chak ang reng khawp mai rin aiin a lawmawm khawp mai a hetlai hmun te hi nimin te kha chuanin kawng khuar em em mai ania kal a harsa em em a min elh sawk sawk mai a ni mar chu tunah chuan hei an lo hnawh mar ta zui mai a tunah hianin ka bun leh ta tuna ka bun hianin a daih tawh turah ka ngai a ah ka bun lai te thla kan han inla thei lem lo va chuvang chuanin kan han bun a tihian ka bunna hianin a la daih lo leh midang ka hnung a rawn kal ten an han bun leng a tikhan a daih tawh turah ngai ila ih hna hi a sawt ang reng khawp mai nimina kan va bunna kha sawt lai a hmun hma kan sawi chian tawh kha umm G O P thlen chheih G O P thlen phei hma kawng zawl phei kawng chhe em em mai kha nimin kan bunna chu ni ta a ni chuan khami thlen phei hma daih hetah sairang khawdai tak tak a ni tuna kan bunna hi hetlai pawh kawng chhe lutuk mai ngaih pawimawh awm ah hrehawm lutuk lai mai a ni a hei hi ti hianin kan han bun leh phawt ta a sawmi G O P thlen phei hma Hetlai kawng chhia hi ti hian tunah hian an thawm zel a, a lawmawm khawp mai a. Hetiang lai vela an siam hi umm ti hian kan han ti deuh, kan han bun deuh map map ang a. Saw tlama kawng chhe buru lutuk takah te pawh lung hi a thleng phei zut zut a ni. Vawiinah pawh hian lung hi a lut nasa em em mai a, hna hi a sawt viau in ka hria a ni. Hetlai Buichali thlen phei hma kan dahna vel hi an zawh fel chuan saw tlampang piah lampang pawh hi an khawih duahin ka ring a. Va thlen phei te pawh a chak awm tawh khawp mai. Chuan next video te pawh lo ngaichang leh zel ula, a hmuhnawm tual tual dawn a ni aw. Le khawngaihin min lo subscribe ula, like leh comment te min lo pe ula, video thar te in lo hmuh zel theih nan notification bell te lo hmetin oil ah te min lo dah sak ve dawn nia. Pathian zar dam te kan awm chuan kan rawn update zel dawn nia. Awle ih kan haw letna kan haw let lampang hi tlem azawng tilang leh zuai zuai ang aw. Aw tuna kan thlen chin chu khati kha ni leh hrih phawt a hetlai bawr vel hi an la siam hrih a ni chuan sawt lamah pawh an siam zel tho a an siam zel tho a umm mahse keini chu kan thleng phei hrih lo deuh a tihian hetlai bawr velah hian kan han bun hrih phawt a engpawh ni sela. Ti hian kan han tak an han dah ang a sawt lamah te pawh kan la tlang phei dawn a tun dinhmunah chuan. Khati kha ni hrih phawt hmel mai a hei umm tihian kan haw mek e pawh ni se hetiang lai hnaiah hianin siam tur hma bak hi a la awm teuh vangin kan la kal thui thei lo va keini hi aw kan la kal thui hrih lo va takinah saw lamah te pawh kan la tlang phei dawn a a then te chu an tlang phei zut zut tho a mamawh dan tawk te hian ti hianin umm an hman chawp te te hian te kan bun phei zel a an han hmang a an hmang phai a an bun leh thin a daih lo chuan tikhan ah hmanrua a chuang rei rui han bun te kha thil ah awm ve thei ni vangin hman chawp te te kan bun ni awm tak a nia chuan hei chhak lampang side train te pawh hi an siam dawn a J C B in a hai zui mai a kan kal lam khan J C B khan a hai a kan han kal pel zuai a tunah khan a hai zo a rawn tlan phei tawh a heti hian kan haw dawn tawh a ni aw hetlai hian hei balu te an lo lawt a hei balu balu thla ka rawn lak chhan kha maw awmze nei deuh a nia hei a ruakin ka rawn haw balu mamawh khan min rawn phone ro balu ka rawn phur haw thei tih hian lo hre dawn nia hei nge balu mamawh a tinge min phone duh der lo ni khan hei tak tak a balu pawh ka rawn bag load pah thei reng a ni tih kha an sawi pah duh bawk a ni e mamawh te an lo awm takin aw tian hei ruakin ka rawn haw mai mai a nia umm le kan kal zel phawt dawn kal kawngah thil maksak deuh deuh kan hmuh tak leh kan rawn la chho dawn nia. Vawiin chu kan thleng thui bawk si lo a, a video en tur mumal awm lo em te kan pawt vel mai mai ni hi a a ni phawt aw.